Awle, Mizo Tawng Grammar Channel lo en thin tute, inchawaiin chibai leh vek ule. Hei tun tum video ah hian nan tih thumal hi tih thupui hmangin Mizo Tawng ziah dan dik kan rawn sawi leh dawn a, Pu Zikpui ziah hi a rawn chhiar leh dawn a ni. Kan hlawkpui leh ngei beisei ang aw. Mizo tawngah hian verb thumalah thuhnung bet suffix na hi kan beh tir chuan a behna thumal kha abstract noun ah a chan tir a. Verb ni chunga noun zepu verbal verbal noun a ni ta thin bawk. Entir nan hmangaih hmangaihna, hlim hlimna, zin zinna leh a dangte. Khitinga verbal noun kan siam khi kan sentence ah post position atan tih hian a zui thin a. Lungngai taka i awm lohna atan Pathian lam hawi rawh. Khi khi a deep structure chu a ni ta a. Mahse khita verbal noun awm lohna tih a na khi transformational grammar a switch rule an tih hmangin a awm hmun kan suan a. Post position atan tih a a ta chin zawng hi deletion rule hmangin kan paih hlawk bawk a. Tichuan a pahnih a inkawpin na atan tih awmze phawk thei thumal dang nan tih hi kan tawngkamah kan lo chhiar ta daih mai a ni. Lungngai taka i awm loh na atan tia a deep structure anga tawng fuk fuk lovin lungngai taka i awm loh nan tiin tawngkau chheh nalh tak kan select ta a ni. Mi thenkhatin hetianga thumal chher dan kalphung hi hrethiam lovin verbal noun maker leh post position inkawpa thumal chher nan hi a mala ziah hran hi dik lovah te an ngai a. Kan intawn leh nan tite in rem leh rem lova rawp bana dahin thuhnung beta hman an tum lui ṭalh ṭalh ṭhin a. Hei hi ziah dan tur dik a ni tawh lo zawk daih a ni. Run hmun kan len dun ve nan te an ti. A awmze bul thum, deep structure, hi tawng awmze zuk bih chianna a ni thin a. Hei vang hian tawngah reng reng chuan a deep structure ni lovin a surface structure zel hi hman thin a ni. Chuvangin kan inhmangaih zual zelna atan ti aiah kan inhmangaih zual zel nan tiin He thumal nan hi hman thin a ni ta zawk a ni. Deuh deuh nan tia ziah chi a ni lo a, deuh deuh nan tih mai tur a ni e. Nan tih thumal hi verbal noun maker na leh post position atan tih lak kawpa kan thumal chher amaha thumal awmze nei a ni a. Verbal noun a post position atan tih kai tawi va beh tir ṭalh mai hi ṭawng chher dan kalphung man loh avanga Mizo ṭawng thiam loh vang mai niin a lang a. Chuvangin kan pi leh pu ten hma khaw sang ata nan tih thumal milo chher sak hi kan Mizo ṭawng mawi takah hian ding leh fu em em maiin keini chuan i chelek zalh zalh zel mai teh ang u.